November ni riat sang ni som pariat zan ania Ontario Canada a pen chung kwa te ina chuan tual thana rap thak tak a thleng tlat mai rugru nia ngain an ina lu chilin chung ko nu ber chu a hmona ka hlum nga la ni a pasal han po a mai ka ni in van nei thak takin adam chuaka ni khoshilova damdoi ina da lu nga la ni maktak main rugru te hian an fanu Jennifer chu dina lovin banbula an tron bet ringota rugru te chuan pen chung kwa te bungrodang karman to te chu ruk sak lovin dollar sang ni chi an ruwa heng rugru te hian engtin nge in chung an ron lu thei engwangin nia Jennifer ri an ti nat velova witness tur an zuwa na chan a phena hian thil thleng a omangem nge nia an van duai wang shim zok ni yang ti ino thlir howang Wei Han Pan le Big Ha hi Vietnamese ra tlan ve ni in kumsang khajakwa somsari pakwa a Canada a an pema an nupa hian fa pani nein Jennifer Pan le Felix Pan an ni a Felix ero hi chu apuitin to awangin a chung te bula cheng to lovin a indanga an nupa hian an fa ten zirna sang le tha an chan lo lavin an thok rim dun hle a an fanu Jennifer zirna le ama khwa an ngai puimo ema wang chuan achunga chuan an khau hle a party le ngai zong nei te chu an khabur maya a thil ti tur ti lo tur le pona chuana lamin an thunun veka Jennifer hi a zirna a achung ten an bei sei sang hle a chung tena an hriat dan chuan fanu fel le khathiam tak mai ni in an ngaia an hmu anga fel hi ani renga ngem Jennifer hi achungten achunga an bei sei asan ema wangin kumnok pang tak ni chungin mo phurna lian tak aphura zirna a po chuan a thei top chuama se a palom le du thu sam a tling zo lova hei wang hian a kong ol sam zok achung te bum mei chu a thlang ta zoka report card lem te siamin achung te phena dotin anunga high school le college achung te chuan pass angangain hun rei tak chung achung te chu abuma Jennifer ri chuan achung te bula no pang hospital a volunteer a thok angin a in soya ma se uniform le badge po anei velo awang chuan achung te chuan an ring hlela nikhat chu Jennifer ri na thok tur anga chuak chu anu chuan a zui ru a ti chuan a thuruk zong te chu hailanin a omta Jennifer rin a zirna chung changa alo bum na zong le aru ka ngai zong alo nei te chu anu le pa chuan an hre chuak ta an fanu fel tak anga an ngai le an rin chuan hun rei tak chung alo bum reng awang chuan a chung te chu an thin rim a apa chu a thin rim awang chuan Jennifer ri chu no chua mei do ma se anu chuan tilo turin a min thei shama Jenniferina a high school kalna atanga alo mel shia chin tuna angai zong ni ta Daniel Wong chu rui lo zuar mi hlaom ani awang le achung tena ngai zong nei an phal sak lo awang chuan in muto lo tur le biak po in beto lo turin an ti a Jenniferin piano zirtir tu na a chel awanga class petura a chuak ti lo chu achung te chuan thil dang thul reng a chua an khap sak bur maya Jennifer pa chuan angai zong nei Daniel Wong chu a yai pui ema wang chuan a pa dam chung chuan a nei theilo tur thu a soya ti chuan Jennifer chuan a kong dik lo zok a thang le tat mai Jennifer chuan a chung te that tur chuan a bia pa ko mu poisa hlo ami thathin hitman chu a ruaya ti chuan November ni riat sang ni som pariat zana chuan pen chung ko ina chuan thil du om lo tak a thleng tlat mai helai phe kan hmu hi Jenniferina a roi rugru anga local te a signal na ani a ami roi te lo lu theinan ang kong khar pui po chu a hong ru a ti chuan rugru an ron lu chuan Jenniferinu le pa te chu an chi ai hle maya a phena an fanu thil ti rin ngai na an hre si lo rugru te chuan an kal chan ti fel ngalin Jenniferinu le pa te chu an luwa ve an kapa anu chu thingalin apa ero chu ni khoshelovin a oma ti chuan Jennifer vek chuan 911 chu callin thil thleng chu a soya anu le pa an ka thu le ama chu hruya an tron be thu a soya Jennifer chu tron be ni chunga 911 fe taka a call thei chu detective te chuan an ring hle a thil thleng soi thei tu dang apa la chu ni khoshelovin damdoi ina en call ani si a ti chuan hun rei fe ni khoshelawa a om hnu chuan Jennifer pa chu a ron har ve ta a
Police in thil thleng an zuah a chan na chu Jennifer ri soidan nen a in pe hel hle mai a Jennifer ri pa chuan ruk ru an lo ruh khan Jennifer ri nena an in belai a hmuh thu te a soya ti chuan police te chuan evidence dang tha tak mai an hmu le a Jennifer ri bia pa Daniel Wong an Jennifer ri le ami roi te nena an in biak tlang na tur phone sui theilo a pek chu police kuta a oma chuta chuan Jennifer ri le ami roi te nena an in biak na zong zong chu Jennifer in alo delete the hil awangin police te chuan an hmu chuaka Jennifer ri chu a in ok ta hle mai a dotin a thil ti te chu a thup zo talova Jennifer ri chu a in ok ne to em awang chuan a topa chuan a in puang ta he thil thleng rap thlak tak hi mithiam tena a chan an soi chu Tiger Parenting wang ani a chu fa te duh thlan na pelova a khau thei ang bera in kol thin hi Tiger Parenting ti ani Jennifer ri pa in Jennifer ri a enkol dan hi atana thatur ani angem ingai dan comments lama lo ziak vela